Pathian khawngaihna in ni thar kan lo chuang kai leh ta a, min hruai thlengtu kan Pathian hnenah lawmthu awm sela, tukinah hian ni tharah Pathian pawlna hun tawi han hmang ho leh ila, Chanchin Tha Mathai ziak bunga changkaw thu i lo ngaithla ang u. Remna siamtute chu an enga thawl e, Pathian fa a vuahin an la awm dawn si a. Kan Lal Isuan tlang chunga thu a sawi te kan zir ho chho mek zel a, tichuan tukinah hian remna siamtute chanchin an ni hlawhna thu kan zir ho dawn a. Remna han tih hi Greek tawngin eirene tih a ni a, chu chu indona awm lo vanga muanna, remna leh muanna, thlamuanna, hahdamna khatiang ang sawina kha a ni thei a. Tin, Hebrai tawngin shalom tih a ni a, chu chu thil tha, hrisel, him tih ang te sawina a ni a. Tin, a awmze ril zawkah chuan an sawifiahnaah chuan a tha ber induhsakna, highest good, an tia, thil tha sang ber mite duhsakna, mite chan tur atana va pekna khatiang ang sawina kha a ni an ti thin a. Chu chu Chibai inbuknaah te pawh tawngkamah an hmang thin a, Shalom tih ten chibai an inbuk a, chu chu remna inchungah lo awm rawh se han tihna te, inchungah thlamuanna lo awm rawh se tihna te, tin thil tha induhsakna khatiang tawngkam kha a ni a. Bible ram miten chibai inbuk nan an hmang nasa hle a ni tih kan hria a, Tin, hei Mosolman te pawh hian Salam Aleikum tih hi in chibai chibai inbuk nan an hmang a, helaia Salam han tih tak te pawh hi Salom tih atanga lo kal a ni tiin an sawi thin a, remna, induhsakna, thil tha induhsakna, chibai inbukna a ni tiin an sawi thin a ni. Juda Rabbi te khan e mi pahnih inkara remna siam hi mihringin a tih theih sang tak a ni, a sang ber a ni tih te pawhin an sawi thin a. Chutiang chuan Juda Rabbi te khan remna thlentu nih pawh hi an tum nasa em em a ni an ti thin a. Chu chu Lal Isua pawh hian a rawn kal chhan leh he leia a rawn pian a, a chhandamna hnathawh ina a rawn ken tel lian tak mai chu a ni ta a. Lei leh van inrem tawh lo karah remna a lo thleng a, Pathian leh mihring inrem tawh lo karah remna a lo thleng a. Chutiang chuan Lal Isua lala neitute nunah chuan mihring leh mihring inrem lo an lo awm a nih pawhin remna an siam leh zel thin a. Tun thleng pawhin Isua lalna mite chuan rem loh aiin rem neih kha an duh ta zel a, chutiang chuan remna siamtu-ah Lal Isua hnung zuiin an ṭang chho ta zel a ni tih kan hria a. Chutiang ang mi remna siamtute chu an eng a thawl a ni tih Lal Isua hian a sawi a. Tin, Lal Isua lo kal chhan hi remna a nih zia a lan chian em emna chu a pian zana vantirhkoh van lam zai pawl ina an hlasakah khan chungnung berah Pathian ropui takin awm sela, lei chunga lawm em em mihringte hnenah rem thu leng rawh se tih kha kan hmu a. Chuvang chuan mihringte chunga remna rawn thlen tir turin mihring leh Pathian inkarah te, mihring leh mihring inkarah te remna a awm theihna tur atan, lei leh van inkarah remna a awm theihna tur atan Lal Isua kha remna palai a ni tiin remna lal a ni tih te pawhin kan sawi thin kha. Chutiang ang tak chu Lal Isua hna a ni a. Tin, inrem hi Kristiante awm dan tura Pathian pawhin min duh dan a ni a, kan Bible-ah te pawh kan hmu a, A theih phawt chuan nangmahni lam tal mi zawng zawng nen inremin awm rawh u tih te pawh kan hmu a. Tin, Pathian nen inremin lo awm rawh u tih te pawh kan hmu a. Tin, Lal Isuan a zirtirna pawimawh tak hmelma hmangaih tih te, ti duhdahtu, tawng malsawm sak tih te, anchhe lawhtu tawngtai sak han tih ang chi ho zawng zawng te pawh hi remna a awm theihna tur atana thil pawimawh tak a ni tih kan hria a ni. Tichuan chutiang anga remna siamtu te chu Pathian fa vuahin an la awm dawn tih a ni a. Tin, kan sawifiahna pakhatah khan Salom tih remna Tih tawngkam awmzia kan sawi kha han sawi zum zui lawk ila, highest good tih tak mai kha thil tha sang ber induhsakna, midangte tana a tha ber induhsakna a ni. Insual buai loh ringawt emaw, inhauh loh ringawt emaw ni ngawt lo khan mi tana a tha ber induhsakna kha a ni tih kha Salom an sawifiah dan pakhat a ni a. Chu chu Lal Isuan a nun ngei hmang khan a ti dik a. ti mai ila a entirna living example ah a tang a. Kraws a an khen beh lai khan a kheng bettute tana tha ber tur kha Lal Isua khan a dil sak a ni. A kheng bettute kha chawp leh chila van atanga mei lo tlain a rawn kan hlum nghal emaw, engtin emaw taka phuba rawn lak let nghal emaw kha kheng bettute mamawh ber a ni lo. An mamawh ber chu Pa Pathianin a ngaihdamna kha an mamawh ber. An tana thil tha ber tur chu, highest good tur chu, e, an tana thil tha ber tur chu Pa Pathian ngaihdamna kha a ni. Chu chu Isua khan a duhsak tlat mai a. Amah kheng bettute tan a tawngtai a, Ka Pa, anni hi ngaidam rawh, an thil tih hi an hre lo a ni, tiin an tana an mamawh ber, an tana tha ber tur Pa ngaihdamna kha a dilsak a ni tih kan hria a. Khatiang ang kha Salom entirna fiah tak chu a ni. Chuvang chuan tun hunah hian keini pawh min hawtu, min rem lotu an lo awm a ni maithei. Amaherawh chu chungte tan chuan thil tha duhsak tlat zel ila, chutiang nun neitu chu remna siamtu, An tih Lal Isua hnung zuitu Pathian fa vual a awm zel tur mite an ni tih hi tukinah hian kan chian a pawimawh hle a ni. Tichuan, hei tunlai khawvelah chuan inrem lohna a tam zia kan hria a, unau kara inrem lohna te pawh a awm a, in khata cheng ho hlei thei lo te pawh an awm a, tin, pa fa karah te, nupa karah te inrem lohna buai tam tak a awm, thenawm khawveng te nen kan inkarah te pawh buai tam tak a awm, tin, khawtlang leh khawtlang ang te pawn a nia, party leh party han tih ang chi pawl hrang hrangah te pawh a lo awm thei a ni. Heng rem lohna zawng zawngah hian Thiam kan inchantir vek zel a, thiam kan inchantir vek chhung hi chuan inrem a har em em thin a, inremna awm theihna tur atana kawng zawngtu, tlawm hmasatu ni tura kan rilru te pawh kan inbuatsaih a pawimawh khawp mai a, remna siamtute chan hi a tha em mai a, chu chan chu kan chan ve theihna turin tukinah hian rem lotu ni lo turin hawtu Taitu ni loin, remtu, remna siamtu ni zawk turin kan thinlung kan tih tlawm te pawh a pawimawh khawp mai a, kan inkara inrem lohna awm zawng zawng te tibo tur zawnga tan lak ching mi, chutiang ang mi ni tur chuan he thu hmang hian tukinah hian kan infuih thar leh te pawh ni sela, nupa inrem lo in awm em? Remna awm theihna tur atan a tlawm zawkah remna siamtu ah tan lo inchuh teh u. Chhungkaw inrem lo in awm em? Unau inrem lo in awm em? Thenawmte nena inrem lo in lo awm em? Chutiang ang zel chuan inrem loh kan neih pui zawng zawng te nen kan inkar a, remna siamtu ni turin tukinah hian haw u, kan ngaihtuahna i ti thar leh teh ang u. Chutiang anga remna siamtute chu an eng a thawl e, Pathian fa a vuahin an la awm dawn a ni. Lal Isua hna kha remna siam hna a nih avangin chu Lal Isua Krista hna ang thawhpuitute chu Pathian faah Isua rualin vuahin an awm zel dawn a ni tih kha tukinah hian kan hriat chian a pawimawh a. Tin, Bible hrilhfiahtu pakhat chuan helai thu hi tizawng hian a sawi a, ngaihtuahna a khawih ang reng khawp mai a. Remna an siam avangin Pathian faah vuahin an awm dawn tihna lam ai mahin Pathian fate mawhphurhna chu remna siam hi a ni tihna a ni. Tiin a hrilhfiah a, ngaihtuahna ti thui khawpin ka hria a. Chuvan chuan tukinah hian ti hian ngaihtuah ta ila, Lal Isua thihna leh thawhlehna zarah, Pa hmangaihna zarah Pathian fate nihna kan chang tawh a. Johana lehkha thawnah kan hmu a, Ngai teh u, Pain min hmangaihna chu a va nasa em? Pathian fate min vuah tak hi tih kan hmu a, Pathian fate kan ni a ni. Chuvang chuan Pathian fate mawhphurhna chu remna siam hi a ni tih hi tukinah hian kan hriat tel a pawimawh khawp mai a. Chuvang chuan inrem lo, rem loh kan lo nei emaw, inrem lohna kan zingah lo awm emaw nih chuan Pathian fa kan nih ang ngeiin remna thlen tir kha kan mawhphurhna a ni tih tukinah hian i hre tel bawk ang u. Remna siamtute chuan eng a thawl e, Pathian fa vawiin an la awm dawn si a, Pathianin a thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. Ni hman nuam vek ule.